Chibai ule, Pathian khawngaihna avangin kan zirlai Hebrai mite hnena lehkha thawn kha kan chhunzawm leh thei dawn a, a lawmawm hle mai. January ni 11 sanghnih 22 thawh leh ni zirlai a ni a, zirlai zahnih sawmpalina a lo ni ta a. Kan thupui atan Krista mihringte tana a inpek zawh zia tih a ni ang a, bung hnih chang 11 atanga chang 18 a ni a, i lo ngaithla ang u. Tithianghlimtu leh tihthianghlima te chu an zahin mi pakhat a chhuak an ni si a, chuvangin ani chuan anmahni ho chu unaute tih a zak lo ve. Ka unaute hnenah i hming ka hrilh anga awmkhawm zingah te chuan hlasain ka fak ang che, tiin, tin, amah ka rinna ka nghat ang, a ti leh a. Tin, en teh u, kei leh Pathian mi pek naupangte hi, a ti leh pek a. Tichuan, naupangte hi tisa leh thisen changte an nih hlawm avangin, amah ngei pawhin chung bawk chu a chang ve ta a. Thihna in thihna thuneitu chu chu Diabola a ni. A tih boral theihna tur leh thih hlauh vanga dam chhunga bawi a awm zawng zawng te chu a chhan chhuah theihna turin a tanpui thin te chu vantirhkoh te an ni hauh si lova Abraham-a thlah te an ni a tanpui zawk thin chu. Chutichuan mite tan sual thupha chawina siamsak turin Pathian lam thilah te chuan Pathian puithiam lal ber mi lainat thei leh rinawm tak a ni theih nan engkima a unaute anga lo awm chu a tan a tul reng a ni. Amah ngei chuan thlemna tawkin a lo tuar tawh avangin thlemna tawk te chu a tanpui thei a ni tih a ni a, Lalpana thu malmin sawmsak rawh se. Amen. Helai thuah hian Krista Krista Pathian fapa chuan hmangaihna avanga mihringte chu hmusit thei hauh lova an tana inpek zawhna kan hmu a. Chu a inpekna chuan nasa takin mihringte a chawi sang a, a inpekna avanga mihringte chanvo lo ni ta te hi hetiang hian sawi ta ila, mihringte chu a tithianghlima unauah a siam. Tin, pahnihna chuan thihna thuneitu Diabola a ti boral a, Mihring chu dam chhung bawia hlauhna bawia an tanna ta a chhan chhuak ta. Pathumna chuan sual thupha chawina a siamsak bawk a ni. Heng mihring ringtute chanvo lo ni ta te hi ringtu ah hian a lang famkim ta tihna ni lovin Krista ah chuan a famkimin a awm a, chu chu kan chanvo a ni ta tihna a ni zawk. A ti thiang a ti thianghlim tih avangin mihring lam kha a fai ta vur a, Pathian mithmuah pawh faiin a thianghlim a, van ram luh a tling ta reng e tihna lam ni lovin kan aiawh kha a tling tihna a ni zawk. Keini lam tling ve ta ni ila Isua rin hian awmzia a nei thui lo hle ang. Kan hriat tirah kan rin kha a tawk der mai dawn tihna a ni a. Rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni, kan rina duhawmna leh Nun zahawmna chuan kan nun hi thil tisual lo turin a thunun thin tihna a ni. Tithianghlimtu leh tihthianghlima te chu mi pakhat a chhuak an ni. Tithianghlimtu, Kan chhandamna siamtu Krista ngei chu mi bawlhhlawh te tithianghlimtu a tih a hi a ni. Tihthianghlima te He thu hian a chhandamna hrefiahtu ringtute chauh kawk nia ngaihtheihna a awm. Amaherawhchu, chang 12 ka unau hnenah i hming ka hrilh anga tih te hi han enin khawvel mi zawng zawng huap niin a lang zawk a, unaute a tia kha mi zawng zawng niin chuan chumi ring an rin theihna turin chung mite hnenah chuan a hming a hril ta tihna ni awm tak a ni. Mi a ti thianghlim vek a, mi mi a ti ti thianghlim tih kan hre vek lo mai niin a lang a ni. Mi pakhat a chhuak, hei pawh hian ringtute chauh kawkin a rin thei a tih thianghlimna thuah mi pakhat Pathian a chhuak an ni. Amaherawh chu mi zawng zawng tih thianghlimna hretute leh hrelotute pawh Pathian a chhuak vek kan ni kan ti thei. Chuvangin ringtute chauh ni lovin Khawvel mi zawng zawng a huap a ni, a tih theih bawk a ni. Krista chuan a ringtute leh ringlotute pawh unaute tih a zak lo va, kan sawi tawh ang khan ringtu kan nih hma ngei khan unauah min lo siam tawh a ni. Ringlote erawh chuan Kristan unaute han ti ngial thin mah se, an rin lohna avangin unau nihna tak tak chu an chang lo. Chuvangin helai thuah hian ringtute chauh kawka a ngaihtuah pawhin a dik thei a ni. Khawvel mi zawng zawng huapa ngaihtuah pawhin a dik thei tho ang. Amaherawh chu helaiah hian tih thianghlima te a ti alawm tiin hnial theih a ni. Chu pawh chu kan sawi tawh ang khan a ringtute chauh hi a tih thianghlima te kan ni lo va, khawvel mi zawng zawng hi a tih thianghlima te chu an ni zawk. Kan thianghlimna erawh chu thenkhatin kan ring ro rih a nih hi. Anmahni ho chu unaute tia zak lo. Kan sawi angin khawvel mi zawng zawng pa a chhuak vek te hi hmangaihna avangin min rawn tlanin min rawn ti thianghlim a, unaute min vuah a, mihring an nih tawh phawt chuan eng anga chhia pawh a huam a, amah pa a chhuak an ni vek bawk a ni. Chuvangin unaute tih a zak lo. Ringlotute erawh chuan awih lohna avangin an unau nihna chu an chhawr ta lo a ni. An awih leh rin ni apiangin Kristan unaua a lo siamna chu an hlimpui ang. He mi rinna a chang tawhte chauh hi unaute tih a zak lo ni lovin a la chang lote lam pawh unaute tih a zak lo. Thenkhat erawh chuan heta unaute tih a zak lo tia unaute a tih tak hi a chhandamna rinna a chang tawhtute mai a sawina niin an ngai. Chuti a nih chuan a hma lama kan sawi tawh tih thianghlima te a tih te pawh kha khawvel mi zawng zawng huap ni lovin an tana thianghlima ring tawhtute chauh an ni ang. Hei hi helaia anmahni ho han tih kher atang hi chuan A awm zawk mahin a lang a ni. Tin, heng mite sawina hi lo ni ta se, khawvel mi zawng zawng unaua a siam thu leh a tih thianghlimna thu te hi a kalh chuang hek lo vang. Tin, khawvel mite chu Diabola a chhuak nia sawi an ni a, Krista erawh chu chung lam atanga lo chhuak, Pathian a chhuak a ni. Chu mi ringtute chu chung lama chhuak, Pathian hrin, Krista-ah chuan an ni bawk. Chuvangin helaia anmahni ho a tih hi Krista ringtute an ni. Chang 12 leh 13, Heng chang hnih te ah hian a hma a sawi unaute tia zak lo tih kha sawifiah nan thuthlung hlui ami thu pathum a awmzia tlem a danglam deuhin a la chhuak a ni. Chungte chu pakhatna Psalm 22 ami a ni a, he Psalm hi Isua chungchang sawina a ni ngei a ni tih heng Mathaia bung 20 pasarih 46 te, Marka bung 15 34 leh Luka bung 23 chang 13 ah te, Johana bung 19 chang 24 ah te hian kan hmu bawk. A pahnihna chuan, Amah ah ka rinna ka nghat ang tih a ni a. Hei hi Samuela pahnihna bung 22 chang hnih leh chang thum atang te, Psalm 80 chang hnih te leh Isaia bung riat chang 17 LXX te atanga lak a ni. Pathumna, a pathumnaah chuan en teh kei leh Pathian mi pek naupangte hi ti a ni a. Isaia bungriat chang 18 atanga lak chhuah a ni. A thawntu hian Isaia leh a mite atangin Krista leh a ringtute chu pa leh fa angin a zuk ngaihtuah ni ngei tur a ni. Chang sawmpahnihna, Ka unaute hnenah ka fak ang che. He thu hi Bible lehlin hrang hrangte an tih dan a inang lo nual. A thenah chuan awmkhawm ho tih aiah inkhawm ho tih a ni. A kawh a dang thei a, mahse a ziaktuin a kawh tir chu inkhawm ho a zuitute a nia rinawm. A chhan chu he Psalm hi a tuarna lam a ni a, a tuarna atanga a thawh leh thu sawina nih si chuan khawvel mi zawng zawng hnena a hril leh fakna lam aiin amah zuitute zingah tihna a nih a rinawm zawk. Johana bung 17 chang ruk atanga chang riat en bawk ila. Amah ka rinna ka nghat ang. Psalm 80 kan en chuan hei hi Lal Davidan amah dotute zawng zawng leh Lal Saula kut ata chhan chhuah a awm nia a sak niin hmu a ni a. Isua chungchang leh Isua tawngkam tur ni vekin a lang lem lo. Amaherawhchu Isua tuar leh Davida tuar hian inanna a nei chauh ni lovin hmun dangah pawh Lal Davida hmanga Pathianin Isua chungchang a puan chhuah kan hmu teuh a, chuvangin hei pawh hi a rinhlelh awm lo ve. En teh u, kei leh Pathian mi pek naupangte hi. Helai thu hi kan sawi tawh angin Isaia bungriat chang 18 atanga lak chhuah a ni a. Isaia ziak lam en chuan Isaia leh a mi Israel te chungchang sawina ni mai awmin a lang a. Mahse, Kristan a mite hmang a hmangaih zia leh a ta an nih zia lantir nan he chang hi a la chhuak a ni. Isaiah-na mite a hmangaihna aia nasa zawkin Kristana mite min hmangaih si a. Johana bung 17 chang 12 leh 24, En teh u, tih hi Bible lehlin thenkhatah chuan ngai teh tih a ni a, a awmzia erawh chu a dang vak chu nih niin a lang lo ve. Pathianin a mite a rawngbawlna tur atana a pekte leh amah an nih kawpzia a sawina niin a lang. Naupangte tih hi naupang tak tak sawina ni lovin khawvel mite tihna a ni zawk ang emaw Krista ringtute. Chung mite chu Pathianin Krista rawngbawlna tur Kristan rawng Krista rawngbawlna tur atana a pek an nih avangin a zirtir leh buaipui turte chu naupangte a ti mai niin a lang. Kei leh Pathian mi pek a tih hian anmahni zinga a intukluh zia, an inpumkhat a inpumkhat pui zia a ti lang a ni. Chang 14 leh 15, Heng chang 14 leh 15 te a awmzia a lanfiah awl deuh zawk nan hetiang hian ti ta ila. Krista, Pathianin a rawngbawlna tur leh a tlan chhuah tura a pek te chu Pathian, mihring fate, mihringte tisa leh thisen nei an nih avangin chutianga a rawn chan ve chu thihna thuneitu Diabola a tih boral theih nan a tul a, a chang ve ta ngei a ni. 15, Thih an hlauh avanga an dam chhunga bawia lo tang te chu a chhan chhuah theihna turin chutianga a rawn chan chu a tul reng a ni. Hei, heti, heti hi chuan a awmzia hriat a harsa vakin a rinawm loh. Chang 13 ah khan Pathian mi pek naupang te hi a tih thu kan hmuh tawh a. Naupang a tih te chu mihring zawng zawng Pathianin an rawng a bawl sak tura a kuta a pek te chu an ni a. Chung an rawng a bawl sak leh a tlan chhuah tur mihring te chu Tisa leh thisen nei kan nih avangin chutiangah chuan a rawn chang a rawn chan ve loh chuan a chhan chhuak thei dawn si lo va, a chang ve ta a, a chhan chhuak ta ngei a ni, a ti a ni. Thih hlauh vanga dam chhung bawia awm, thih hlauh vangin eng emaw bawiah kan tang chhawng leh tihna ni lovin thih hlauhna bawiah thih hlauvin kan tang tihna a ni. Thih hlauhna chuan min bawi a, chumi avang chuan Kristan a thihna-in min chhuah ta. Amah ngei chuan hlau lovin thihna a tuar a, thihna chuan a ti hlau zo lo. Chumi ringtute chuan thih an hlau tawh lo. Thlan thim in a ti zam lo va, an nunna tur atan a ni tih an hriat chian avangin. Heta thih hlauhna bawi a tih hi taksa thihna ni lovin Pathian laka thihna a nih a rinawm. He taksa thihna hi chu kan hlau emaw hlau lo emaw kan tawk tho tho dawn a, Krista thih avangin kan pumpelh mai thei lo. Amaherawhchu chatuan thihna hlauhna avang chuan he taksa hi thih hlauhna bawiah pawh hian kan tang ta a ni zawk. Kan thih chuan kan sual chuan hrem hmunah chuan chatuan thihnaah chuan min tir ngei dawn tih kan hriat avangin a ni. Tunah erawh chuan Krista chuan chu mi hlauhna bawi ata chu min chhan chhuak ta a, chatuan thihna kan tuar tawh dawn loh tawh tuar tawh dawn loh avang chuan taksa thih pawh chu a hlauhawm tawh lo, kan tan nunna tur a nih tak avangin. Tichuan, chatuan thihna laka ta min chhan chhuak a, thih hlauhna Mi taksa thih, tisa thih hlauhna lak atang pawhin min chhan chhuak tihna a ni. Chang 16, He chang hian Krista tlanna hnathawh ropui tak mai chu vantirhkohte tan a nih loh zia leh mihringte tan a nih zawk zia a sawi a. A chungah khan mihringte thih hlauh vanga dam chhung bawia awmte a chhan chhuah thu te pawh a sawi tawh kha. Krista tlanna hnathawh chu mihringte tan liau liau a nih zia a sawi lanna a ni. Abrahama thlahte tih hian rinna chu a sawi a nih a rinawm. Krista ringtute Lalpan a thawhsak thu sawina niin a ngaih theih a, vantirhkohte ni lovin amah ringtute chu Lalpan a tanpui thin a tihna a ni e. Chang sawmpasarihna, He changah hian Krista mihring chanchhan, Krista mihring chanchhan chi hnih a sawi a, chungte chu pakhatnaah chuan mite tan sual thupha chawina siamsak turin Tin, pahnihnaah chuan amah ngei chu puithiam lal ber a nih theih nan tih te a ni. Sual thupha chawina. Puithiamten an mite tan sual thupha chawina an buatsaih sak thin a, an inthawina ran chu sual thupha chawi nan an lo hlan sak thin a ni. Chu ran thisena inthawina chu a tih ban tak si avangin inthawina dang a siamsak a lo tul ta a. Chu inthawina buatsaihna tur chuan mihringten an hriatthiam tura a lan ngei a ngai a, chuvangin mihringah rawn changin inthawina chu a siamsak ta a. Chu inthawina a siamsak chu ama thisen ngei chu a ni. Chu chu miten sual tan thil hlan, sual thupha chawi nan an hlan tur a ni. Zawlnei Isaia'n a nunna chu sual tan thil hlana i hman tikah a tih ang khan, Isaia bung 53 chang 10, He inthawina thisen a mite tana siamsak tur hian Isua chu mihringah a chan a tul a ni. Puithiam lal ber a nih theih nan, Juda puithiam neia rawngbawltu atana ring a lo ngaisang em em tawh thintute hnenah Krista hnathawh chu puithiamte hnathawh angin a hrilhfiah a. Puithiam lal berin hmun thianghlima a rawngbawlna chu Kristan a laksak ta a, a rawn a thlah puithiam lal berten kum tin an mite tih thianghlim nana sual thawina an hlansak thin ang chu vawi khatah a taksa hlana tifamkimin puithiam lal ber a lo ni ta. Hmun thianghlim lem leh hlimthla leia mi ah a lut lo va, hmun thianghlim tak tak vanah a lut zawk a ni. He a puithiamna hi mihringah a rawn chana hmuh theiha rawngbawlna a kalpui loh chuan mihringin inthawina a hlansak te hian mihring inthawina a hlansak te hian kan hriatthiam dawn lo avangin mihringa a rawn chan hi a tul reng a ni tiin Krista mihring channa chhan chi hnih te a hrilhfiah a ni. Engkimah Hei hi Krista mihring channa chhan a sawifiahna bawk a la ni. A chunga kan sawi tak chi hnih te bakah mihringte harsatna tawh theih zawng zawng hrefiah turin Krista kan puithiam chu mihringah a chan ve a tul a ni. Mihringin kan tawh theih thlemna leh harsatna chi hrang hrangte chu a tawk kim ve vek a, a hneh vek bawk a. Chuvangin mihringte harsatna a hriatpui thiamin a tanpui thei a ni. Tin, chung thlemna tawktute chu a khawngaih em em bawk a ti a ni. Engkimah tih hian Isua mihring chang chu lemchang satliah mai ni lova mihring nihna a zawh famkim zia a sawi a ni. Kawng tinrengah mihringte chan ang leh nih ang chu a ni famkim vek a ni. Chang 18. He mi changah hian chang 70 a kan sawi tak mihring nihna zawng zawng a chan kim avanga mihringte tana a thatna pakhat thlemna a tawh ve chuan mihringte thlemna tawh a hriatthiampui theih zia a ti lang a ni. Krista chuan thlemna hau tak tak a tawk a, mahse a kal tlang a ni. Chuvangin mihringte thlemna tawh a hriatthiampui a, a tanpui thin a ti bawk a ni. Chung chu Isua mihringa a rawn chan a pawimawhna kan hriatthiam tur ngeia a rawn channa a ni a. Tin, amah hianin a Pa hnenah hian a thisen hi kan hmuh lovin hlan ta se, engmah a ni lovang kan tan khan kan hmuh ngeiah, kan hriat ngeiah a hlan avangin mihringten tan hriatthiam a lo awl ta a. Chu chu kan zirlai hianin min hrilhfiah a ni. Lalpana thu mal min sawmsak rawh se. Amen.